Lungthu tlawh chhan meuha ngaihtuah kir leh vang vang pawh hian tapchhak atang ngawta ka hriat phak chin hi a tawi luat vang nge ni dawn ni? Original mnf kha chuan kawng chhawng lei verh tih thu vel aupui chiam chiam lo khan Aizawl khawpui chhunga kawngpui zauh hna kha a thawk hmiah hmiah mai a. Mi hausa te tlem te an thin a rim a, mipui tam tak kan lawm thung kha nia, vawiin thleng hian kan la thatpui tlang zel chu nih hi. Duplicate mnf traffic jam tih reh tum ve dan hrang hrang te hi thlirin bei a dawng tlat. Mi hausa, concrete a in sa, a chung zawl motor park nana ti thei te kha cheng tam tak takin a vur a, mi rethei tan a tih ve thei hauh si lo va. Traffic jam lah a reh chuang teuh si lo. Sorkar sum lah a ral tam em em mai bawk si. Original mnf kha chuan au au lovin kut hnathawktute lei let nawr zau nan bulldozer leiin a nawr sak hmiah hmiah mai kha nia. Kha hun kum khat leh chanve chhung lek pawh kha ka ngai ta mang e. Duplicate mnf chuan kum thum chhungin buh leh bal a into delh, zo buh hlir rin tih a naupui chiam chiam a, kum 15 chhungin engzat nge an thawh tawh le? Telhawng chin min kawhhmuh ta vel em ni kha le? Mau chi supply tu ni vek thei ila kan ram mipui te hi kan ding chhuak hma ber mai zawk ka ngem le? Kum tluana hlo thlawh ai chuan kum tluana Minister varanda thut vel mai mai hi a hlawk zawk mai ang em aw? Arzasanga New Siaha. Kan Pathian thu Rawmbung 13 chang riatah chuan in hmangaih tawn na ngawt lo chu tuma engmah ba su tiin keini ringtute hi nun dan tur min hrilh laiin Kan Chief Minister hmasa Pu Hawla khan a sorkar leiba tam lutuk mipui hnena insawimam tum nan timna leh zahna nei hauh lovin bat tam hi changkanna a ni tiin thumawl mang leh aa thlak tak mai a lo chhak chhuak tawh a. Hemi changchawi ni awm fahran maia tun kan mnf Ministry in timna nei hauh lo maia a thawh chhuah lam hmuh tur awm si lo, a theih dan awm zawng zawng hmanga leibat beihpui an rawn thlak ta ringawt mai hi chu A va rap thlak tehlul em? Hei, tunah The Indian Express chuan tun August ni khata a tarlan danin Mizoram chu state UT zawng zawng zinga GSDP atanga chhut a, leibanga berah India ram leh khawvel hriatah min han puang hmiah mai chu nia, a va han zahthlak tehlul em? Hetiang dinhmun luah chung hian Zofate hian khawvel hi kan hmachhawn ngam dawn em ni? Helai thut hmun atanga insawi mam pial leh rik ngawt hian kawng ro a su hlawl lo ve. An turah zarah Zofate hi khawvel hmaah kan mualpho mawlh mawlh mai a nih hi maw? Ropui Liani. 2018 mla term chu kan lo hmang zo ve dawn ta a, kan hriat angin 2018 ah khan mnf chuan hneh takin sawrkarna a siam a nih kha. Congress NLUP cheng nuai khat kha nuai thum ngawtin an rawn luah lan a, an tling chiang khawp mai. Congress thinrim chuan phuba lak nan tiin tangpuina nuai hnih min chhawp leh mek a, mnf hi chu an nuai thum sem intiam an chet fuh loh deuh vang nge sum sem lam chu an sawi uar lutuk ta lova, an sawi berah pawh an nuai thum sem intiam chu sawrkarna an siam leh anih chuan chhunzawm zel tur anga sawi a ni chauh tawh a, Heng party pahnihte chet phung leh sawrkarna an kalpui dan han ngaihtuah vang vang hi chuan nuih hi za thei mawlh lo a ni e. Chuta karah kan mithiam leh milar tak tak ten mnf leh Congress an zawm hriat phei hi chuan a beidawn thlak ngawih ngawih a ni ber e. Mifing leh ram hmangaih ho chu mnf leh Congress party ah lut zel ula, ram hmangaih lo leh mimawl ho chu in zingah kan leng ve lova, Kan rawn zui tawh lo mai ang che u. Zpm beirawn beirawn lo hian kan ram hi han inhmangaih siak teh u le, Emmanuel-a pa. Ram kan hmangaih dan hi han bih chiang ila, mahni hlawkna leh ropui beh chhan zawnga ram hmangaih hi chu a lo awm mai. Hei hi kan hriat duh chuan an account a lo pung thur thur mai ang. Chief Minister ni phak chinah hian belhchian dawlin hmu em? Minister chinah hian pachhiat phah sawi tur an awm em? Mi thenkhatin rorel lai nin hi a awm hrim hrim te an ti. Kei chuan ka ring lo. An hnathawh chhuah leh sum hman hi in mil thlap thlap sela, awm takah sum hi hmang thlap thlap sela, rorel lai nin tih hi a piang ngai lo vang. Ho u, kan nin em em, a thlakna tur awm lo avanga kan lal chhawk tir mai mai hi chu mipui hian chawlh tir tawh ila, beisei han ti thar tur zawrh lah an nei hek lo. Zpm party thar hi vote huk mai ila, An intiam anga ro an rel phei chuan kan lo thlang har a ni kan ti sup sup mai thei a nia, RK Sanga. Pakima ITI ram veitu intih hian zpm a sawi tui tang lovin a ruka bjp thlawp ang ten a sawi ngun viau tawh mai a, finfiahna sawi tur nei si lovin thunawn berah neiin mipui rilru hruaikawi tumin LR chhangte nen inthurualin an sawi nasa thin hle. Mipui tam tak beisei chak awm loh khawpin an party chhungah boruak an neih hi an hre tawh lo em mawni le? Tun hnaia an party president leh an party hruaitu pakhat chuan cheng nuai 25 chungchangah inpuhna an nei reng a, chumi pawh finfiah theih lovin ngawihah an tlak ta mai mai si a, tin an party hruaitu pakhat lah Corruption thilah case an han awrh tir leh nghal. Chu mai ni lovin an party hruaitu pakhat lah lungawi lo bangam chiah si lo an kawl bawk. Heti teh nuai ni chungin party dang an han sel chiam chiam hi chu nuih an ti za mai mai a ni, thlir a. Dawt sawi thiam thiam leh midang sawi chhe thiam thiam leh a tawng thei thei party hi sorkar leh tur an ni lo tur a ngai ila, kan ram inthlan tur chungchangah chuan tun bak hi chu vei riau ka nei a nih loh chuan lan khat deuh kan tum tawh teh ang. Ram chu Lalpa ta a ni. Kan ram hi Pathian hian min hrem a la duh hrim hrim a nih chuan mi tha lo tih kan hriat te tanin kan ring kan ti khawng tlat zel anga kan ram lo sawp khaw lo tawh tu te bawk an sorkar leh dawn chiang. Pathian hnena kan inlam let a, Pathian rawn chunga inthlan kan hmachhawn a, Pathian hming kan lam a, kan sim chuan kan ram hruai chhuak tur Pathian ṭih mi Zoram siam ṭha tur sorkar thar kan hmu ngei ang, RT Khiangte. Nizan August ni thuma tap chak ti ti a LR chhangte thu rawn sawi kha mak ka tiin a lu a hai nge a Congress ruh lutuk awm ngaihna hre lo tawng vai zawk ni ang aw. Champhai North candidate Pu B Lalramzawa chu a hriat lovin Engineer Ginjalala in an thlak tiin a rawn sawi a, hei hi thu dik a ni. Pu Ramzawa hi a nupui brain tumor enkawl a ngaih avangin candidate a nihna hi damlohna avangin a pha a ni tih lo hre rawh se. He tapchhak ti tia Congress pahnih Pakim ITI leh LR chhangte te a rilru put hmang atang ringawt pawh hian Congress hlimthla dik tak a langin ka hria. Congress policy chu zpm sawi chhiat hi a lo ni tih an tarlang chiang khawp mai. Thu dik lo leh finfiah tlak lo hi zawng a tlo ngai lo, Lalthlir vela. Ram lo hruai tawh hotu lawk chin an hausa tlangpui. Ram mipui dinhmun chu a la hniam viau. Thil tha lamah state intodel nihna eng kawngah mah kan nei lo. Damlohna chungah phaia inrifar ngai reng kan ni bawk. Pet scan pawh kan la nei lo. Kan ropui dan hi a ropui lo hle. Lunglei lama RTPCR bun duh lo tih vel ngaihtuahna hmangtute enkawl kan la ni. Party sawrkar, party mi leh sa te tan chauha hamthatna hlan duh tawk vel sawrkar kan la hrawn. Rampum sawrkar, mi zawng zawng huap zo sawrkar a din hunah Mizoram chu ram nuam, ram thlakhlelh awm, state dang awh rawn kan la ni ang, RK Sanga. Tapchhak ti ti ngaihthlak a man hla thin e. 2023 mla Election Opinion Poll Lawngtlai, Lunglei, Thenzawl, Serchhip leh Aizawl te ka lo en ve thin a. A hla hla in zawhna an chhang fel fai zawk maiin ka hria. Kan ram rorelna chelhtu, a fawng vuantu tur an thlang fel der tawh. Chhim lam sawh, hmar lam chuan election dawn apiang thar tangpuina kum nga chhungin cheng nuai hnih ACDP te duha in lo kha in office a ni mai thlatin Sangli in dawng dawn tia min bumtu kha sawrkar tir leh duh kan la awm fo mai. Dawt sawi hreh lo leh mipui min bumtu te party chu i vote lul lovang u Lamchhip val ngat. Pu Editor, i channel hi ka lo ngaithla thin a, a bengvar thlak ka ti hle mai. Mahse, Congress ho hian dawta zpm an puh vak vak mai hi chu a pawi khawp mai. An sawrkar laiin zu an zuar a, Zoram mipui tam tak an hrai hlum a, an tuar na miah lova, pawi an tihna thu pawh an sawi miah lo a nih kha. Tunah Manipur-ah Zohnahthlak ten buaina an han tawk a, tuarna ber ber angin an han awm leh a. Lemang der thiam hi chuan lo ni chiang ngei mai. Mipui bum tumin dawtin party dang an pu leh vak vak a, Zoram mipui suattu, hmeithai fahrah tam tak awmtirtu te an ni a, Mizo mipui rilru pangngai la pu phachin te hi chuan lo vote miah lo turin ka ngen a che u, dikna ngainatu a North Khawlek. Mnf leh Congress politics hian kan rilru hi a ti khawlo zo tawh ni berin ka hria. Party bil induhsakna hian kan nunah nghawng tha lo tak a nei. Sorkar hna lakah tlangpuiin unit, block, mla, minister recommend na lehkha kan ti ta fo mai. Neutral leh mahni mi leh sa lo tan chuan party politics hi hneawm tak a ni. SEDP, NEDP dawngtu pawh mahni party mi leh sa tho. Hetiang renga party politics kan kalpui a nih chuan Zoram hmabak hi eng lo tak a ni. Ho u, ram pumpui hmasawnna ngaihtuahin vote thlak tawh ang u. Mipui a nawlpuiin hma an sawn chuan ramin hma sawn a ni mai. Lungmawla. A buaia te chu lo buai mai mai phawt teh se, mla seat 40 chauh kan nei sia le. Zpm candidate te chu bial tinah house to house campaign neiin an bung mur mur tawh a, nitin zpm zawm thar eng emaw zat an awm belh reng bawk. Bial hrang hranga opinion poll an laknaah pawh zpm duhtu leh an sorkar ringtu pawh za zela 67 vel chuan ni zel bawk. Keini Tawi bialah pawh kan candidate Punitea pawh a hlim khawp mai. A lo berah pawh vote 500 vel chuan a lead tawh e. India ram state lei bangah ber han nih chho tak zel mai chu khua hi va var lo rem rem vel e. Amah Pu Lalthan Hawla'n bat tam chu changkanna a lo tih kha a lo ni vak lem lo a nia nge. A changkang apiangin an ba tlem zawk a nih hi. Congress leh mnf Ministry ah hian zawng rethei bak berh deuh hian lei bat teuh hi changkan emaw kan ti reng mai dawn a nih hi. Mualpho thlak hem hem tak a ni. Har a hun e, Lalparoa. Pu Duhawma hi chu han Chief Minister ve chiah sela chuan Zoram mipuite chuan hei ngei hi a nih hi kan duh chu tiin hahipin an sawi an sawi tawh mai ang. Tram leh ah pawh thlang zel ang an ti anga mahse kan Chief Minister te ang lo takin e kan upa tawh a midang ka kian zawk ange a ti daih zawk dawn a mite mak ti leh ui em em in midang a kian phal dawn sawm a. Tuna sorkar mek hi an sorkar leiin a rinawm ti an tam ta riau mai. Public opinion poll lah hi youtuber ten eizawn nan tak an hmang a, an uar leh lutuk a, mipui lam pawhin zawhna an chhang tha peih meuh tawh lo. Thenkhat chuan an chhang uang vel mai mai tawh nih hi a, RS. Manipur buaina chu a rei telh telh a, Kristiante nek chepna a nih a lang chiang telh telh tain a hriat. Chutih laiin Central-ah chuan sorkar lai paihthla thei an awm loh hmel si a, a buaithlak dawn khawpin a hriat. Kan Hamara Desh hi Hindu ni lo tan chuan hruai a chawng thu. Kan Chief Minister hi chu ram leh hnam ei chhetu leh Mi nawlpuite retheia min siamtu leh hnathawh tinreng ti thuan awptir zeltu leh mumal nei lova min siamtu eiruk leh dan pal zut hi hnehsawh hle lo sela chu party uap khawm leh interview tih lam hi chu a sial tawp mai. Hmingthup. Ram hruai hna hi chu corruption hi do ngam ila, law and order hi keng kawh ngam ila a tha vek mai. Tuna kan Chief Minister lo ni tawh te pahnih hi chuan an do ngam lo mai ni lovin an chawm a, an hawp a, an pal baw bawk a, a ngaihna a awm lo. Mawi a. Chibai leh vek u le, bumna chhang chu miin tui a ti a, mahse a hnuah a ka chu lungtein a khat ang. Thufingte bung 20, chang 70. Bumna chhang hi Zofate hian i ei duh tawh lovang u, kan thatpui aiin kan chhiatpui zel a nih hi. Party ruhkawl ho hi chu inphiar sek vel vek mai a nih hi maw? Mi dam lo in awi thei si lo, opinion poll la in a ti zam thei bawk si lo cheu a, a tawp rat thlengin in tlem fe hunah la phiar herh fun hlawm mai teh un. Number thup.